They used to practice a barter system. Barter system is the exchange of goods with other goods. in van zoi tak em tiro thon thu ka char sa kang cheu o eng thon thu nge nyang love story o charang o voi khat chu meiche pakhat zirlai hi oma lekha thiam thei lutuk lawa wangin ama hian hun fian rial deuh an a chan te omlo hlanin lekha azir ke uke uchin ani tlai khat chu a lekha zirlai mi pakhat hi man hmuh hmel tak mai na lang panin ron tlan chawa meicha chuan engei ron ti dawn atia ami pa chuan engma sei lo hian abana wanin atan pui ta ringot maya kil khata hian abi ruk puya chutian bi ruk lai tak chuan zirtir tu pakhat hian ami pa chu a ron zonga a hnu dewa chuan chu zirtir tu chu a chuk le maya ami pa chuan enge hetiang hun fian rial la iti thin ti ina zota a hmeichhia chuan lekha zir thu a hrilh maya an pahnih a an za deuh hlek awangin eng vakma an soi lowa atuk ah chuan a hmeichhia chuan anga yang bukin chu hmunah chuan lekha a zir le a rin lo deuhin ami pa chu a lekha bu nen a bulah chuan a ron zir ve a chuta tang chuan an in bawm tanta a tlai tin lekha an zir duna an in kawm ngei ta em ani an chan chin te an in hrilh tawna an hlim thei em thina mahse tlai khat chu ami pa zawk chu a ron chho ve kan ni alawa chutia a ron chho tak lawa chuan a hmeichhia chuan mang takin makati awangin classroom ah te azuk en kuala mahse a lo awm reng lawa ami pachan te chu a zawta chan pakhat chuan ami pa chu a let le to lo tur thu a lo hrila a hmeichhia makti lutuk chuan engma sei lovin class chu a chhuah sana lung che em in a tapa ami pat om tak lo awang chuan lekha pu zir tha thei lawa ta chang chuan voi khat ma chu pa chu a hmu le to lawa ngai na min ti em